computer institution computer zirna hmunpui rintlak le rinngap tunge kani ishe a enge kati theireng I hailove changkang book sia hian diploma in computer application le accounting telia te hian admission kan hongrenge sarkar na dil turin computer certificate kan nei nge angai ta heta hian boina itolo na turin LM computer institution a hian computer admission ti vero le Chhangurkawn atanga Ainawn veng chumi chu voina kan rut turani Chhangurkawn kan pel chho chi a ti hian kong hnuai lama kan tlana chuan kan chakang khianin Ainawn peng alo oma chuta chuan vei lampang kan zawh thlale dawn ani hetlai hmun hi Ainawn peng ti ani mai thina tun ma chung government complex peng ti ni thina ti hian kan tlan thlanga tunan Ainawn veng anin ti ta ka hian Ainawn veng an ni ta kan hian Ainawn peng ti alo ni le ta ni chuan hetlai mi hi kan vei lampang ami hi AGS school kami peng thlak na hani hian kan tlan thlazela voin chu kan tlan par mai Sunday te ni boka chuan hetlai hmun hi motor silna te ni a rora chhutna te po ani boka hian kan tlan zelanga soituanga kan luang pur khop mai hei hi printing and stationery kami office khania tunan hianin thut chil tuan lo min ka hria chuan hei hi quarter te ni a printing and stationery quarter chung vel chu ni ti hian kan tlan zel par photanga hetlai kan vei lampang ami hi Apollo nursing school khani vele thunga chuan kan hma hi hei signboard te lo umso luang mual le Zonuam in rina chi ani tlanan nuam pur khop mai motor kan tlema kong hi a che em hran lo ma se tlan chuanin a bim bo pep mai hetlai hmun na hi khoi zau ti thin khani tu hma chung kai in khel thin anuam phian zel motor khala tam lo boka hetlai a dinglam panga tlan chhona khiam puria tui khur kan ti thin kha oma tuna hian ang tui khur nge ni ta ke ro chu ka hreto lem lo ani kan ma hi hei hi ignis kar hunga che hian in step thla oma mun khwar kalna ni mun khwar veng hi kan ti nei thina chuan ti hian kan han tlan zela hetlai kan vei lampang ami hi hei signboard lo na hi Pine Mount hostel ani vele thunga ni kal zelang an nuam pur khop mai chuan kan hma mi hi kan vei lampang ami hi Zonuam East Presbyterian Toshan an ni vele thunga Zonuam veng hi in thatak tam khop mai veng athanga a veng changkang khop mai kan hma hi heta kan ding lampang ami hei kan ding lampang ami hi Zonuam Corps Salvation Army biak in khani kan tlan deuh paranga amuan lutuk khazuanin anin umve deuh thin boxia hei ding lampang hian khoi nge han po hi ka hre chi alo khami kong khan kala tlan mi alowa in thatak tam khop mai khi hei hetlai kan ding lampang a kong chho hi beram pumual chhona ania tourist lodge lampang le khochhana point apo bok ani kha khan tlan chho khan du na lama kal thei ani kongpo a thaviawin ka hria
hei hi Zonuam thlan mual khania hetlai signboard an zia na tur atanga kal thlak khani thin ani kan ding lampang ami hi Divine Intervention School khani vele thunga han tlan thla zelila kan hmami veilampang ami hi New Capital pan pheina nia ding lampang hi petrol pump ani vele thung bokani petrol te khata khan kan zuk la thin ani khuwa thiang nuam khop mai voin chu kan hmami headline mun hi Woodland Hills ti ho khania aw hei chu overtake varon tumbon thin ve o kan film khur deuh hi chu ngai thin ani smart takian motor hi khal thaya man mo uchuaka khal hianin omzia hi omvak lem lo ani midang ti palemo mani in ti palemo bak engemaw hleka in ti palna hianin buaina tam tak a thlen ani chu wang chuanin smart takin muang fan rai hian han tlani la azia mai headline hmuna hi Ainawn kan thleng thlatran chu ni tamai a kon pakhatna Ainawn an hian kon pathum borvel hi omin ka hria kan veilampang ami hi Ainawn veng Presbyterian Koshan an ni vele thunga kan hma hi headline kong an lo kata enga tan ngen ti chu ka hrelem lo ani ka zot bik mia lawa ka hrelem lo ani chuan kan tlan thla zelanga kha kha kon pakhat na ang deuh kha ni tuna kan kal tlan pel chi akha zol kan han thleng thlale a hetlai dinglam panga peng thlan hianin Salvation Army Ainawn kor akhan vele boka chuan hetlam kan dinglam pangam hi sports center khami campus vek khani hei lai bor veli a kon pani na niawm tak ani heto veilama tlan chho hianin a kon pathum na chu han po chho le a maro chu voin chu a kon pathum na lama kan kal don lowa an hnuai lama kan kal dona khutlai ang khuan thlang loka khuan kan kal na tur ani headline hianin na thei ang angin kan hanin pak ve nel nual don ani